Mizo Zirlai Pawl buatsaihin voina kumsang khazakwa sumruk paruk march ninga a bomb hmanga Mizoram beih champhaphak Mizoram Ni hman ani. Mizoram Ni hi Dawrpui Multipurpose Hall-ah ani a khuallian Rajya Sabha MP Pu Vanlalvena chuan Indian Independence Movement ta Mizote antello awangin India Dawrpui Mizote himna tur omlova chuwangin Mizo Independence Movement alo piang ti te Mizoten kumsang khazakwa sumruk paruka zalen apuan su jet fighter me hmanga me tum ani hian he movement neblo sia atilang ti soin Mizo Independence Movement hi hlotling che alo ma se Mizote himna tur hi chiang takin India Dawrpui tarlan ani ta ti asoi tunhaya Manipur Burma le Bangladesh atanga Mizoram ral tan zon ha thak te ngai theilo nele musit na soi atam hleti soin hetiang mi te hi atlangpuin vai nationalism achom hinte ani tlangpuya tuna ke ni him angin langma ila engtik ne emochuan kan unau tuna kan mi khwal te hi kan label hun alatheng lawang ti asoi theilawa chapau thei kan ni lawati MZP President Pu H Lalthianghlima po in thu soya Mizoram ni atang hian hnam hmangai na nei tharila kan hnam torna atangin malam ipanang u atia Mizoram chu ramral muang ni chunga Enforcement Directorate ED le National Investigation Agency NIA te anron sapatal thin chu thilpui takani thu soi bokin Mizoram-ah dua anron tal zelani chuan MZP na satakin kanla dal hun a omanga ti a film khurturin na chabok he huri MZP Vice President Pu H kai shwaya Kumin Zoram Ni thupui thaurading ta che ti chu Pu Vanneihtluanga Editor Lengzem chuan soya kumsang ni pariat atangin MZP Mizoram Ni hi hmang tanani